e hela hian kawng sira mipa chu ni an tia e kawrvar ha a ding thina an tia a ding reng thin an tia mi tam tak an thla bar em em a ama khawp mai e ramhuai heting thlalam hi chu a lo tam ve ngang aniang Christian ram kan ni wang hen an chep ve nge ni no tiu na chen hi kan nei ve mai mai a hi chu lo aniang soi hi atam mai kha tia hi tu na po e ni zan lu ka pon soya vakal ve tu va fia tu an tia a ni tak tak don mi te amaro chu e puitling tak tak ten nutling patling than kin to ten va fia ve tu nang ni a fia thinin nia amu pun mu thei re wan tia kanang kal le don chu nia e kan kal don chu nia kan ti hei kan thleng der to a ama khop mai thinin ni hei kan kal to hin la hlo tham em chu kan nei lo ni hi kan mu zar zar chu ni korvar ha mi pa ading zuar an tia chen kan an en phei don ni so amak ve khop mai so in eng phut so so ti so na eng top reng an tia bokin ten in fal deuh mai nia so huem so hey kong saka mi son huem kong sira mi son huem so korvar ha so kha na bo le dei mai kha amak vel tu so in fal deuh mai so eng phut reng man hen ten hey lai mi kha kan kal thei deuh ngo bo tlat lai ding kha an sei chu tak tak chu lo ni ve ni hi ama khop mai